Hello, welcome back to our channel. Vainia chuan Tungrymbai Khasi side dish ang hi kan siam ve don ni amai ro chu authentic ani don lawa kema version thawin garon siam le do na asiam nan hian bekang kan mangang tuisawa hot case a hian kan lo cha pwa mang vok sa chum min sa kan mang bokanga chi hi kan kang muyanga no khat kan mang don ni chicken powder hi adu ta na pol thei boka chuan chi purun sen pom ni chantet mau toy min sa thliar sina sakor bak che chantet pali chuan purun var pakhat so thing inches thum marcha hring pum somni tanga somni panga som thum borvel tuna chuan kan Tungrymbai siam tur chu kan lo siam chanang chi kha ama sabera kan kang mui ma sapot don ani no khat thirbel kan la nga meya kan chonga kan chok deuh char charanga ut tur kan venga kan kang ram deuh mar don ani voina hian chi no khat kamang dona ka recipe hi inni ta tur ni wangin atam lampang zel ania in lo siam ve du ni chuan ka recipe chan ve ang zel hian in lo siam ve don nya achan chu chutney marcharot anga ei tur ani wangin kan chokanga aron ram mer thlengin ut silawin kan kang don ani ti hian kan lo du to ka bola kan rak chwakang asira kan lo hungang tuna chuan kan voksa kha kan kang erle ma sapatang kan du to ka nga khu tiang khwan tel te khu ron chhuak deuh nuala khu kan purun tele thil dang kan nan kan mang leang asa zong kha athau zong kha kan la chhuak ka kan lo hung le siang purun sen kha a hel rim re thlengin kan kang le phatang tuna purun var le so thing kan thlak leang chatakin kan chokanga alo uksen deuh thap thlengin kan kang le char charang tuna chuan kan marcha hring kha kan zuk thlak leang chatakin kan chopol lenga kan han kang le deuh lokang rei lote tuna chuan kan bekang ro tuisawa kan cha pwam nem vek to kha atui tel lo hian kan thlak leang kan kang le deuh hlek phatang chatakin in chopol turin kan chok lenga tuna chuan kan voksa kha kan thlak leng tuna chuan ahan zwal kan du chuan chicken powder hi fian chan ve emo fian te khat kan thlakang fian chan ve ka thlaka ke chuan he chu mani du le du lo dana zira polin pol lo the chi fian te khat ka thlak le a chi hi a al apya nga tuyani hemi recipe a chuan kan mau toy chum min sa kan thliar sin le vek sakor bak che a kan che tet le kha kan thlakang kan chi kan mui kha kan thlak leang ke ei china ka duai na la allawa chi hi fian te khat ka thlak bel leang chupo chu atopa kan ei chin khan tlemte la albelila atok chang tuna chuan kan bekang chana tui kha kan leilu tanga minute nga vel kan chinanga kan sotir bor don ni minute nga nuwa chuan kan han honga alo so bor to a chuwang chuan kan off to ang hei hi kan hair koi don ani grinder a kan da dai le deuh hlek phatang asat lutuk laya kan hair koi chuan kan hair na jar chin kha aron pok kanga aper chhuak vek don ani kan thil hair lai kha tuna chuan asa zwal pui kha alo dai deuh lek to ama ero chu ala sa thawani ala sat thawa wang hian kan her huna pokhan a chin kha kan van bet deuh tlat don ani lo chuan aron pok chhuak anga per chwai don ani kan thil her som tur kho
adai dak ero chuanin chutiang anga von kher po ngai lawin olsom takin a her som theya kan ngak dai man lawa chuwang chuan hitian a chin hi kan van deuh tang don ni tuna chuan kan lo her koi zo le ta a hei hi kan Tungrymbai siam chu lo ni ta ni airtight container a kan ruak anga chu kanin chungte kan swa tur ani mania ka siama tui tilutuka minlo siam le rotia bol lo chen kathia ronda a ka siam sakle ani du chuan hi freezer lama rei takada thathe ni kan ei malo chuan kan ei ngal don ro chuan fridge lama kan danga nili chungin kan ei zo man tur ani ani lo chuan atui dan hi ane ve deuh hleka ron tui lo tan thina achan vedang kha kan her le meka hei kan han her pa hian asat awang khan aron pong deuh zer zer nem tlat turania asat lo chuanin aron pong ngai chuang lo ni ti hian ron pok chwa tum lo ani kan lo her zo le to a hei hi bola kan da le a ti hian apani hian hei hi kan ei ve tur anianga fridge kan danga e khopte te in kan la chwa kang chuan pakhat hi chu in chungte ta tur kan ei china a al thak hang mui tui em mai ni in lo siam venga comment lama tuile tuilo ten lo soi don nya kan video te min lo clear saka kan lo me min lo subscribe don nya bye bye